Kum 2025 Krismas leh kum thar 2026 hman zawh tak denchhen a, Lunglei veng leh kawn cheina senso zawng zawng chu cheng nuai 19 vel ni tura chhut a ni a. Veng chei denchhena dawr siam ten zan khatah sang tel fe an la lut thin bawk. Kum 2025 Krismas leh kum thar 2026 hman zawh takah khan LMC huam chhungah veng pariat, Luangmual, Lunglawn, Salem, Chanmari, Venglai, Electric Veng, Bazar Veng leh Serkawn ten an veng chhunga hmun remchang lai nia an hriat te mipui tlawh theih turin an chei a. Luangmual bikah hian Second Battalion MAP leh Lunglei SP hmalakna in Second Battalion Complex chei niin veng chhunga pawl dangte an inrawlh lo thung a. Lunglawn leh Salem te hi veng pum huap ni loin yma hnuaia section khat hmalakna niin veng dang zawng chu veng pum huap leh veng emaw kawn chei committee hmalakna anga kalpui a ni. Hei tunah hian electric veng Vazimuala kan awm mek a hei Christmas den chenin kual an chei hei chu mai bakah chuan naupang intihhlimna tur chi hrang hrang a awm a zo en te chuanin kan zuk fang a nia hei ka bulah hian tlangval fel hmel tak mai a ding a khawngaih na hming min hrilh sela. Ngurlian Tluanga a ni e. Electric veng mi a ni e. Aw electric veng mi. Aw chuan tunah hianin hei Whitney Houston challenge kha song challenge kha khuang vuak kha kan ti dawn a min tih sak dawn a ni in ring ta em? Ring e. I vak pui ring em? Ka hre lo le. Aw le, kan lo en ang aw. A chhel ta. Tah hianin game chi khat kan khel dawn a, hei ka bulah hian tleirawl fel tak tak an ding a, tuna kan game khelh tur hi eng nge water bottle la hmasa sa tih kha a ni a, eh lu koki khup kan ti ang a bottle kan ti a, bottle la hmasa sa kha chak a ni dawn a tikhan an in el zel dawn a ni, in inring tawh em? Aw kan ṭan ang aw, inring rul e, ngaw rawh aw hei hi lai lo deuh ka dah lawk ang aw, one two three lu koki. Christmas leh kum thar denchhena veng chei te kan biak pawhna ah veng cheina senso an sawi hi decoration ah ngawr ngawr ni loin veng chei tura an hmalakna atanga A thiah leh lam thlenga an senso tur chhut niin Second Battalion MAP te chuan complex an cheina ah cheng nuai hnih leh sing nga vel bawr an hmang nia an chhut thu an sawi a. Lunglawnin cheng sing li vel leh Salem hian cheng sing nga bawr vel an hmang tih sawiin Chanmari-in cheng nuai ruk vel an sen thu an sawi a. Venglaiin cheng nuai thum vel Bazar vengin cheng nuai khat, electric vengin cheng nuai thum vel leh serkawnin cheng nuai hnih leh sing nga vel an sen an rin thu an sawi a. Heti hian Christmas leh kum thar den chhena veng chei zawng zawng te sen so belh khawm chu cheng nuai 19 vel a tling. Tih kha ni tlangpui thin a ni. Chuan amaherawh chu hei nangni chuan mual kha in chei a. Tichuanin hei LMC te pawhin lawmman a sem dawn tih te kha kan hria a, sem tawh tih te pawh kha kan hria a. Khang te pawh kha nakinah kan inzawt chho tur a ngai ta ila. Tichuanin enge tunah chuanin in sum hman dan maw engtin nge sum hi in thawh khawm nge khami kha hriat a chak awm? Awle, ni e, a ward ang hi chuan a veng ang hian sum hi kan nei lova. Ward Committee pawhin Chei kan duh thu kan sawi a, kan rel khan engzat nge kan dah ang tih pawh kan sawi thiam chuang lo va, kan han rel ve mawp mai a, kan thei ve em ang chu kan tia kan tum ve nghal ngat ngat a. Ward Committee ang chuan nuai khat leh si nga teh lawng kha kan han dah ve phawt a, nuai khat leh si nga khanin engchen nge kan thlen ve ang pawh chu kan hre chuang lo a, tunlaiah thil te to tawh a, hei kan hmanrua te pawh hi inhmu ang a, nuai khat si nga kha kan dah phawt a, a hnuah Pirinpui kan bialtu mla Minister Pilorinpui kan be ve bawk a, ani in chawp leh chilh deuh a kan dil kha a ni bawk a, amaherawhchu chawp leh chilh deuhin Singa lai min rawn inpheh chhuah sak a, chu mai bakah chuan Tourism Department ah sponsorship angin kan va deal a, anni hian sing ni min rawn pe bawk a, sponsorship angin min rawn pe a, tichuan kan nei a chu nuai hnih leh sing hnih ang vel kan nei ve a nih chu. Chu chu in indaih thei em? A sum taka hi kan la inchhut in kan la chhut fel chiah lo a, nuai Kan neih ang zat te chu kan pel daih a, tin nge hei pawh hi kan tih dawn kan la hre lo a, aah mimal tuna kan pawisa neih bakah chuan a thawh ang chiah ni si lo, mimal hianin mahni pawisa te pawh hi a in charge ang te, a local council ang te, ward committee pawh hianin a tul a, ah hei hi lo hmang phawt mai rawh tih hi an ngah a, tianga thahnem ngai te zar kha kan zo va, kan tanrualna rah a ni a, vawiina hetianga tiang ang kan nei thei hi. Kan veng hi a chei vawi khatna a ni a, kan vengah chuan donation te hi kan thawn em em chi nia kan ngai rih lova, engtin nge kum thar lamah te chuanin kan la phur chho anga donation te te chu mi in an duh chuan an la pe ve thei turah te chuanin kan ngai a, engtin nge kan kal dawn kan kal zel dawn erawh chu kan hre lo a, kan neiah chuanin chu tlem te chu kan nei a tihian kan chhuah ve thei hram hram a ni. Aw hei a nuam lutuk alawm tichuanin a ni. A hma lutuk a hma lutuk. I va hma lutuk kha ka ti rawh le tunge ti dawn. Hi engtik atangin nge veng chhung chei hi in chan engtin nge hma in lak dan kha hriat a chak awm? Veng chhung chei hi YMA planning a nia, kum tantir February ah khanin committee khanin kum 2025 planning a a dah a nia. Tichuan chumi hnu lawkah chuanin sub committee din ta a. Sub committee hi i March, April velah a rawn din chho ta a, chuan August vel atang khan hma kan la chho tan mawp mawp a. Chuan a hna tlan tak erawh hi chu i September, October chho vel atang khan October thla tawp lam vel atang khanin hna tlan hi chu kan tan a, tlem tlemin tikhanin mipui ngaih hunah YMA in hna tlang a ko mai a, thla khat chuang deuh zet hi chu Dar khat, dar hnih, dar thum tih velin kan haw dan a ni, committee chu. E in hah hle mai tiraw. Tichuanin hei a chei dan hi nangmahni veng chhung mi leh sa idea nge ni a, midang in rawn em? Aw rawn e, i anmahni hming hi kan secretary awm lo ka hre ta chiah lo a khi Serkawna i Puma Nunmawi fanu te i engemaw enge town planning lampanga thiam ang chi rawn inzir chhuak a kha kan ruai a sum sengin anni pawn concession te min pe a an ret ang tak tak ni lovin lawmman ang chauhin min laksak a nula pahnih an ni nghe nghe a chumi te chu chumi te design ang chuan kan kal a ni. E lo awm hle mai tichuanin hei in budget te pawh kha hriat a chak awm a engtin nge budget in siam a che chu tianga in siam ang chuan in inkhung leng em maw engtin nge in lo leng lo a nih chuanin in ngaihtuah belh dan tih thleng khan hriat a va chak awm ve. A tirah hian YMA hianin budget ah cheng nuaih thum a dah a, chu chu kan an ring ta chumi hnuah chuanin kan indaih dawn lo kan hriat avangin ih fundraising committee kan din a, kan ward. 7 Councillor Pu Awmtea hi Chairman a ni a, chuan a ni atang te kan bialtu mla Health Minister zawm tak Pi Rinpuii hnen atangin cheng nuai hnih kan dawng leh bawk a, tin a bak contribution hi nuai hnih dawn hi veng chhunga mi tlawm ngai ten an rawn theh khawm bawk a, chutiang chuan in in kal chho ta a ni a, a vai kan sum sen hi kan la chhut chiang chiah lo a, nuai nga hi chu kan pel tih kan hria a, chuanin nuai sarih pawh hi kan thleng mai thei. E in inpekna ropui veng chhung pawhin in thawk ho tha in tang rual a ni chu tiraw. Awle hei tunah hian Pi Lalmuanpui Renthlei Ward Number 2 Councillor bulah kan thu a, hei kan chang fuh hlauh mai naktuk zin te tum niin kan hria a, kan van nei hle mai aw Muanpui Pi Muanpui hmasa in chibai le. Aw chibai le. Chuan hei kan rawn chho in veng hi in lo chei nalh khawp mai lawmman pahnihna lai te in dawng tih te kan lo hria kan lawmpui lutuk cheu a. Tichuanin hemi chei tur hian engtin nge ruahmanna kal chhoh dan maw engtin nge enge nangmahni YMA kal tlangin nge hnatlang in ko thin nge tih te hriat a chak awm a in budget te pawh ni se khawngaih in min hrilh theih chuan. A hmasain kan lawm em em a pahnihna kan han ni thei hi tun kum hi kan chei dawn nge chei dawn lo tih ah khanin hei rilru kha a insual nasa em em a a chan chu sum te alo hau tak a tin hnatlang ang zawng ten fundraising te kan lo duh ang khan tihna hun kan lo nei tam tawk lo va amaherawh chu kan veng te kan han en a a mawi si a maw hei a indin tir atangin a rem em em a chu chu chei lo a a han liam leh mai tur kha kan ngai ngam thei ngang lo kan ui em em a local council te nen tangkawpin ti hian chei kha kan rawt ta thut a ni tichuan chawlhni ah. Chawlhni chawhnuah kan sawi ho a, thawhṭanni aṭangin kan ṭan nghal a. Thawhṭan aṭanga inrinni inkarah khan kan chei zo vek mai a ni. Local Council te hmalakna a chak em em a, an execute ṭha em em a, tin min puitu hnatlang kan kan ko tam lo a, hnatlang koh ko lo pawh khanin Mi tam tak khan rawn hnatlang a, min pui tur khan tin khawtlang mipui te a sum leh pai ang zawng te tin motor rawn thawh ang zawng te khatiang khan a hrang hrang khan rawn che nasa em em a, kan rin phak bakin ah mipui khan min lo hlut pui a, an lo tang a kha khanin min ti chak sauh sauh niin ka hria, hei kan za vai a hmalakna a ni aw. Awle chuanin hei kan sawi tak ang khan a nalh em em a tin lawmman pahnihna hial kha indawng a nia. Ti daih ila i rilru ah pakhatna te kha i lo inbeisei em? Nge ni a tuna in dawn hi in lawm lutuk ang tih chu ka ring a khalai kha hriat a chak lo. Ni e, lawmman awm tih te kha ka lo theihnghilh daih mai a. Keimahni rel ngei Board of Councillors meeting ina kan rel ngei a ni a LMC ah. Amaherawhchu Hei kan veng a a nih tawh khan kan veng chei kan han tin zawn tawh khan lawm an awm tih reng reng kha hei ka ngaihtuahna han leng tawh lo nih chu kan han chei zawh dawn lampangah khan e lawm an awm tak e kha kan han ti ta khatiang lawm an tin zawn tak kha kan ni lem lo a ni a tir atanga kan rilru kha tihian kan han chei chho mawp mawp a kan veng han mawi se tih hei han kan hmangaih em em na luang chhuak atanga rawn awm tawp hi a ni deuh ber a tin lawm an kan dawng kha hei. Chawpchilh taka chei rawp rawp te kan ni a, heti taka mawi a rawn chhuak leh thei kha hei pahnihna lai kan nei kan ni thei hi a ropui kan tia kan lawm em em a ni. Tichuan Pi Muanpui engtin nge hei in lawm an dawn te hi hman in tum lawm in tum dan te pawh hriat a va chak awm ve. Aw kha kha lawm tum dan hi hei nichin lawkah khan kan dawng a chuvang chuan hei han Meeting na hun em em kha la awm lo a, amaherawh chu kan insen so tam zawk cover nan hman kan tum a ni kha kha chu. Tichuan LMC ang zawngin zawhna in zawt ta ila, hei Chanmari te electric vengah te pawh kan lo kal a kan lo zawt ta an councillor te. Tah chuanin eng nge BOC hianin in rel leh tur chu ni tho nain nangmah ngaihdanin maw kum dang leh zelah tih leh zel thlak niin i hria mipui hian kan hlut tawkin i hria. Ni e hei Christmas kan hman dan te khawvel lo danglam zelah a inthlak ve tial tial a, tin tunlaiah chuanin hei kan zavaia tlang lawn taka mipui tena enge kan trend follow ti ve mai ila hei kan zawm leh kan rilru ina a thlak hlel a ni rih a, hetiang kawn chei a ih dawr te han siam a hetia han fan kual vel te hi ah Lal Isua lo pianna kan lawmna hun a nih rual rualin hetianga eng deuh chuai hi. Ah enge kan rilru ina a tam zawk rilru a nih avang hian kei chuanin la chei rih zel hi tha ka ti a, tin LMC ang pawhin kan la lawmman te pawh kan la siam leh zel kha ka ring a, ah kha kha chu ah keimah mimal tak chuan a tha ka ti. Challenge kha song challenge kha khuang vuak kha kan ti dawn a min tih sak dawn a ni, in ring ta em? Ring e. I vang pui ring em? Ka hre lo le. Awle, kan lo en ang aw. game chi khat kan khel dawn a, hei ka bulah hian tleirawl fel tak tak an ding a, tuna kan game khelh tur hi eng nge water bottle la hmasa sa tih kha a ni a, lu ko ki khup kan tia ang a bottle kan tih a, bottle la hmasa sa kha chak a ni dawn a tikhan an in el zel dawn a ni, in inring tawh em? Aw kan ṭan ang aw, inring rul e. Ngaw rawh aw hei hi lai lo deuh ka dah tha lawk ang aw. One, two, three, lu ko ki. Christmas leh kum thar den chhena veng chei hi a chenso ringawt thlir chuan thil uiawm tak a nih theih rualin mi tam takin hlawkna an tel tih hi hriat tel a tha awm e. Veng hrang hrang kan biak pawhna ah Luangmual, Lunglawn, Venglai leh Bazar veng te chuan veng chei den chhenin mipuite ei leh in lam theihna tur emaw man chawi a intihhlimna tur eng chi an siam lova. Khawtlang hruaitute theuh sawi danin Salem venga kawn chei den chhena dawr hawng te chuan mi pakhatin zan khatah cheng sanga chuang an hralh tlangpui a, Chanmari-ah chuan dawr khatin zan khatah cheng sing khat sanga atanga sing hnih vel leiin electric vengah chaw rualin dawr khatin cheng sangli atanga sanga vel an lei bakah veng an cheina Bazimual chheh vela dawr siam te a lun phah hle a. Serkawnah pawh veng chei den chhena dawr siam ten zan khatah cheng sanga atanga sing khat an hlawh pha hial a ni. Lunglei Municipal Council chuan Christmas leh kum thar den chhenin veng leh kawn chei mawi intihsiakna buatsaih a. Chanmari chu pakhatna niin cheng nuai thum an dawng a, pahnihna Serkawnin cheng nuai hnih dawngin pathumna Venglaiin cheng nuai khat an dawng bawk a. Heti lai hian veng thenkhat chuan LMC in intihsiakna a buatsaih vang ni loin kum tira planning a an lo dah sa angin veng leh kawn an chei tih suiin hma an lak lai hian LMC in intihsiakna a buatsaih hi an hre lo hrim hrim niin an sawi bawk. Aw hei Suita kan khan Chanmari ah kan awm a hei Lunglei Park cheina ah kan awm a heti hian stall an lo hawng a aw khawngaih in i hming min hrilh thei em? RP RP engtik atang nge stall hi hman? I zanin atang chauh ka Zanin thawk a. atang chauhin maw? Ani leh i thawh chin atangin in inhralh tha thei em in hmu tha tawh em? Aw hmu tha ve reng tawh. In menu te hi min sawi sak thei em? Hei hi maw momo nia maw? Momo in nei a chuan thil arsa te te rawh sausage te aw thil hrang hrang an nei in lo pan leh theuh chuan nia kan lawm e aw. Kan lawm e. Sanga in in hmuh chhuah theih in beisei em? Maw? In hmuh chhuah theih in in beisei em? Aw aw beisei. Tihian thian dun nge nupa nge Nupa kan nupa in e tha hle mai te rawh Christmas nuam tak hmang turin duhsakna kan hlan cheu aw. Nisa pa kha ta ve kha zo. Dai da lom boi. Eh, oi a hre lutuk. Ani leh Isua nu hming. Isua nu hming a hria em Bawihtei hian. Mal. Mai. Mari a hre lutuk kha i duh ber hi pakhat hi la rawh le. I duh ber pakhat la rawh. Eh, hei hi maw kha le. Thank you.